Classic Missouri cap si tu zong te che bai le vek ule wina chuan Naruto nen karang ki le ta e ho kema zak pa galo kare re Naruto khang kare re na chan chu enge edit pai la sei ta don du ka episode som minute som tu makan episode linga ve kati don bang ka pai to fa galo mase request sa tamboka ranti char ne trantong episode 11 9 rantira chuan Naruto le Sasuke hi thingkunga chuan chakra control mang chuan lo lon chuan tum tranga ma se antla thom dot chela ti chuan Naruto chuan Sakura in advice pack khangai toin chakra chu athuk zong nen chong control in atlan chi a Sasuke chuan rong kawa atluk pha thinrim taka Sasuke chuan zakdau chung chuan Naruto Sakura in ashil jamilo shil vetia chuatia Naruto chuan lom tak chuan ka shil ve don lo che chu lo tia ti chuan sin chu Sakura lampanga chuan kala Sakura chu amang ang MMA chu ting MMA an khuar thei chu makati MMA ti chuan Master Builder chuan ti hian shila ama hian kan khopo hi khopa ngai takani ve thina ma se geto le ami te hon rol lu ruwa khan thil zong chu apinga amma control a chona da veka bridge che hi kan last hope ani to hemi hi kan siam zo thei chuan pa ngai takin om le thei to doni ti chu shila ti chuan sin chu zan lampanga chuan akal ngala anni ho chu chon lo ei khoma chu da chuan Sakura in thalak pakhata chuan he thalak hinga tingi a in po thera ati chuan Master Builder Izuna chuan ti hian a shilta kha kamak pa niya ati rual chuan inari chungoreng chuan lo chuk ngala chumi chu afanu ina mu chuan ama chuan soiri ji su ka ti che kha ti pa chuan ubji ve ngala ti chuan Master Builder Izuna chuan ti hian a soitran ta kapa kha Izuna pa tak ani lawa ma se Izuna nen anin murual hian anin po MMA kan khuatan hian mi fel tak ania kan kho hero ani boka ti chuan nikhat phei chu tuyelen hian kan kho hi achan him veka ma se geto a local khan mi zong chuan an hlawa ama chu daulet ngam ponom lawa kamak pa chuan amaina dau ngata atopa chuan ama chu mi zong ma chuan anti hlumta chumi chu inari na mu chuan adang lampha vekani ti chu asoya Naruto in chumi hriat chuan kalchu chu tum hala ma se atluwa Kakashi chuan titosu atok to ventan chuan training tok to ya ti pon chakzo kani ngai ni ti pa chung kalchu ka ti chuan episode 11 chu hemi rual hena topa episode 12 nen tantira chu mai chimhel thata ke gan mute chu tu dang ni lewin ha ku chu lo ni ya sin chu in thlakin Kakashi te lampanga chu na kala Kakashi chuan Naruto chu ni zan kho khana ron holo ti chu so ya ti chuan Sasuke chong ka zong don ti pa chu na chuk ngala sin chu in thlak lein haku khan Naruto chu lo re atuma ma se regle lewin akai thau ta zoka Naruto in chu tenga mai chimhel thatak ama mu chuan abetra suk le ya ti chuan Naruto chuan enge hiteng mazing ka ra enge ti zo chuan haku chuan kam special deutan ran muldam doi ka zongolom le ti chu shila ti chuan haku chuan nangma mangai le nangma ta na mi poimo nuna der thonga khan I chaksotini in thinem ti zo chuan Naruto chuan Iruka sensei an beya a limit a surpass na lai kha asha chuka o chu atita ti chuan minute revak lan bek le nuwa chuan haku chu akala akal ma chuan mai chen ni le mi pa kani ti chu shila chuan nge ni wakang Naruto chu mak tak chuan ang phu maya anu de loka chuan Sasuke po chu ron thleng vele ngala ti chuan chakra training chu an nei tran le tlai lampanga Sakura le Kakashi Naruto te an lo zong lai chuan chunglama tang hian kunai pakhati anon vom thla chu tu dang le Naruto chu lo ni ya
ani chuan in show off velin a au vak vaka ma se ake ading na chu a chakra flow atlem do wang chuan atla thlat trepa anni pahnih chuan an lo au vaka Sasuke chu rang taka tlan phein Naruto chu avon mana an tho huai ngala ti chuan anni pahnih ha taka zal lampang an ho chu Inari chuan Naruto hmu chuan apa chu a hre chuaka apa in an khota na hero ni atum khan a thi pha te hria chumi wang chuan Naruto hna chuan hero khani tumwak du su I training po khom zia nei lo geto le amiten ninja te ania a then samurai te ni intan hne ngai na lo an tam si in hne don chung lo chu wangin tlom lo lo ula ti lo mai ro ati chuan Naruto chuan nang ang no pang do izep ngoi mei ro engma ite thei ngai do lo ti chu asoya ti chuan Naruto chu akal ngala Inari po na lo thu chu Kakashi chu abula chuan wa thu in thil chu awa hril tanta nang hi iwan nei ni nu ineya pu po ineya ma se Naruto chuan ate tlai tang toin tuma nei ngai lowa tuna athil soita po kha huata lalola achan chu Naruto hi ama chunga khateng zozai kha asoina sa thin hle katlom don lo minep ka ni lo ka trap don lo ti vel chu asoina sa dona khami wang khan ama le ama ain hril thina ni wangin ani chon huatla ka pola tolowa nang po kha hril me che ni kha ti chu hrila Inari po chon tlem chon a hrathiam veta atuk zinga chuan Naruto tel lo chon ani ho chon kal chuaka anu dolo ka chon Naruto po chu har chuaka ti chuan in siamin bridge lampang pan chon akal chuak vele ngala mase ramsa pakhat lo hliam nuai mai hi amuwa ti chuan sin chu bridge lampanga chung kalin bridge a chuan worker ho zong zong chuan lo tloveka udolo ka chuan triau chhum chu aron om vaka Zabuza Momochi o hi kan hreteya ti chuan Zabuza tlon chuan anni ho chu aron huwa kolta ma se Sasuke chuan reilo te a chuan chung ho chu ti tloveka tuya chuan a changtir ta ti chuan Zabuza le Haku chu anrul lang vele ta episode 12 chu hemi rol hina to pani episode 13 entran tira chuan Haku chu chaktaka virin Sasuke lampang pan chu nakal pheya ti chuan sin chu Inari in lampanga chu nakala chuta chuan gato mi te ho chuan lo oma gato mi te chuan Inari nu chu an mana Inari chu bedroom a omlai ni wangin akuta sil zo aron chuka en chu gato mi te chuan pakhat chek an mo he pai chu that me ang ti pa chon than tum chu Inari nu chuan ani kha chung tin ma ti su ke me min hruai ro chu tia ti chuan ani po chon ngoi reng chon an hrui ta Inari chu nu ka ti palu tok ka chan thei lo che ni ti pa tra tum le chuan Naruto in mido izep travel ti vela soi kha hra chuka ti chuan apa in ami mangai ta chu chan tur le anu nangai sakvak lo turina ti chu hra chuk le a ti chuan Inari po chu motivation a khat vekin atlan chuaka chung ho chu wa bei ve chu tumta gato mi ta chuan tuna chung kan chhuat to lowang ti pa chuan an kata na chu lak chuan tuma chumi chu Inari nui na mu chuan a thidang hala ti chuan sin chu bridge lampanga chung kal lein Haku le Sasuke chu an lewin bei ngar ngara Haku chuan advantage ka nga jok ikut pakhat nang chu free lawa chuanin tui hlir oma nang main ka speed chak jok bok ti pa chu akut mang chon hen sign chu siama chumi chu Kakashi nen hu chon makan ti ema ti abul vela Zabuza tlon tui om te chu nidil hriam tak taka te chuan ain siama Sasuke lampang pan chon akal phei tranta sin chu Inari te lampanga chon kalin gato mi te hawin Inari motia an sakha engdang ne lewin thinglek chu lo nia ti chuan Inari nu an en le po chu alo om to lawa achan chu Naruto chu lo thlengin anni panhi chu alo chan mana engtin nge Inari in kan om dan vel he tenga kan om don ti hriat thei te zo chuan Naruto chuan
ramsa pakhat inhliam ka hmu a chuanin thingvel in sa pheina ka hmu teuh a chu heti lampang pan hian a rawn kalvan ka hra thei ni tih chu a hrela Naruto chuan chung samurai te pahnih chu soisa sin chu in thlak leh ngala Sasuke lampang pan chuan ni sau chu rawn kal khawm lai chuan Sasuke chuan a ke a chakra flow tam tak chu pe khawmin a in vor chhuak ta a ti chuan Haku hnungah chuan om dein a pet popa Zabuza chuan makalo ti em a engtin nge ni thei Haku aya ranganom lo sin a ti chuan Kakashi chuan kan yang ninja te ngai ne pe mai su Sasuke hi yang ninja a chakber ani a Sakura sharp minded chalthui chuanin Naruto last but not the least hyperactive nakal het ninja ani ti chu hril velia sin chu Naruto te lampanga chung kal lein inari chuan ka trap du to lo ka tra le chuan mine min tile palanga ti chuan Naruto chuan tuna tra kha poilo achan chu i hlim wangini trap do na khatiang vel kha chu i hria thiam ve to ngai ti pa chuan bis lampang pan chuan atlan phei ve ngala sin chu bis lampanga chung kal lein Haku chuan akut mang chuan hen sain chu lo siama thil vot tak hi a chuk tran ta a ti chuan Sasuke hnunga chuan vur khong dat thlang ang me film hi aron om tran ta a Sasuke chu chumi chuan a hual khat veka ti chuan Haku chu chumi chunga chuan lutin Sasuke chu a bei popa Kakashi in tran pui tura akal phei chu Zabuza chuan lo dangin kal don lo re ti pa chuan alo bei ve ngat ngata Sakura in masabila mingai dam do ni ka tran pui ngai ti pa chuan akala ti chuan kunai chu achung awavom lutum chuan Haku chuan alo man sak de ya Sasuke chu abai tran le chuan mi pakhat hian alampanga chuan kunai hi ron vom pheya chu tu dang ni lein hyperactive nakal het ninja Naruto chuan ya hemi rual hian episode 13 po chu to pani episode 16 entran tera chuan Naruto chu chaw tak chung kan hmu theya bai le awatum chu Haku chuan ni dil mang chuan lo bai vakin chet po chu che thei to lawa athi dang chun jom hala Sasuke chumi hmu chuan aron bai ruala tlan bo ngal chu aril ruka ti chuan atlan bo ta ngala Haku in engtin nge ni thei kaspi theng ti hmu thei tia Sasuke en chiang chu amita chun Sharingan chu lom to a Haku chuan wow kanin beilaya Sharingan i wek thei hi ibon khop mai mase mangdani da thiam lawa kanin be rei pau le mangdani thiam do na inun nei ka ti to watangai ni ti chu sai chuka sin chu Kakashi te lampanga chu nakala Kakashi chu Zabuza chamwang chuan alun hliam na samaya Zabuza chuan Haku sein ne thei ngai don lo tlom mai ro ti chuan Kakashi chuan kanau te panhi sokaring to ke Naruto nakal het ninja hyperactive son engpo ti theya chuanin Sasuke so clan bon berjinga mini so ati chuan Zabuza chuan inga ati ngala Sasuke chu Kakashi chuan fakchun zomin niye irin dana dike Sasuke Uchiha mese karadam chukom chun ati ya sin chu Sasuke te lampanga chung kal lein Naruto chu ron har chok vele chia Haku leya lo tlurenga hmu chuan yes Sasuke iti theita iwahan chak tak em ti pa Sasuke en chu ein hliam khat veka Sasuke chu Naruto bula chuan aron tluwa Naruto chuan alo won ngala Sasuke chuan Naruto bula chuan Avenger kaniya ka chak em turani mase kana tur lewin ka thidon ta siya ka una pa tha ka tumna kha ka theidon ta lewani hi Naruto nang tal chu khongai takin thisuo ithil ni tum Hokage kha khongai takin ti hlotling hra mangche hei hi I thrin pa le I competitor ne boken ka wisom chun che ni hi ti chuan Naruto ka thi mai ka huwa che ti pa chuan athita Haku chu randing chokin o thrin pa ta na mangai na chu wasang em hei hi ka trap ni ti hre reng ma se a thrin pa chan turin aom na hla tak le him taka train aron tlan pheya ti chuan aron chan wangwang pai che nia
thian thatna chu awa han ni tak em ti pa chuan amira chunga chona lut ngala ti chuan thil engma chu athleng to ri lawa ma se chu thlit le tur lawin tran chu ania ti chuan chakra na sa takhi an feel ta haku chuan feel ma saberin aven chu Naruto chakra chu alik chuk na sa hlea haku chuan ingtin nge ni thei chakrai kan mu thei ngai lawa ma se so chu alang chuk veka asenal ani zui ti pa chuan a hlau thong hle a haku chuan thisen chak na rim ka hriani ti chu soi chu ka Naruto in hliam na zong chu adam chuk ngal veka Zabuza le Kakashi pon chu an lo feel ve a Kakashi chuan ani thailo so chu Ninetale Fox chu ti ngala episode 16 po chu to ngalani kan video lo thlir van kalome chuanin your name kha karan post tu kha lewen thai nu mi lo ula Black Clover 2 Naruto zo dewa karan tinga chuanin 5k kan ting to kalom hle maya chuan ke Instagram akhan milo follow ve ulen thei chuan classic major recap kha a link ka da sa khamo ka karan follow ula kalom vi wangin ban follow thei chuan trend double flex chak do atlem chuan income mi lu thalei thei lawa ama khop mai lu chu ar lu to ma he kala chok thei lo tlem ma jong chu ar lu te kauna kha chuan pa ngain ma se kala chok tha thei lo ba ki okay engpo ni se like and subscribe bye bye episode 59 trantira chuan Kakashi sensei chuan asaringan ai chu lak chu tum ta chumi chu Zabuza na mu chuan kunai nen chu na ba bai ngala ma se Kakashi chuan akut chuan lo dangin mi chu a mu rual chuan Zabuza chuan haku sen he thailawang a speed sa chu mo angai nam lo shum ke mai puna chak zo kani mana kum tam tak lim ta khan haku so ka muwa chuanin a thadon ti ka hria ka train vaka tuna chuan ke mai chak ani towa chuan Zabuza killer machine ani telbok ti chu hrila Kakashi sensei chuan a saringan ai chu la chok ta ma se Zabuza chuan Kakashi hena chuan I saringan kha ka chunga thok to don lo kanin beilai khan haku so alo en ve renga haku than na riau chu heteng lampanga hian abun lutukani engpo mangla khami kha ati chet na ama ne thei tu asiam chok ngal zel thei hi a that ve na chu ni ti pa chuan akut mang chon hin sign chu asiama hidden miss secret jutsu ti chu manga chutlai vel chu trio chum chu aron khatle ta veka ti chuan haku Naruto le Sasuke de chu kan hmule theya Naruto chuan sedotlon mang chuan lo bei ngata Sasuke chuan anhuai thu chung chuan alo ena chu thila hriat thiam thei chu hakui rang hlema se mong zeu na lai nei le thin ti chu hria a timing chu no ta tum ta a ti chuan hakui Naruto aron bei vele chuan fireball jutsu chu chunga chuna mangta haku chulen bum man che chen makchu ti emema ti chuan Kakashi le Zabuza lampanga chon sin chu kala Kakashi chuan heteng emema hi chuan Zabuza pon engma mu theilawang ti chu asoya mase Zabuza chuan khoitlai tangmani hian surkin vel hi aron vom phaya Kakashi sensei chuan lein bum man che che engtin nge ni thei ti pa Zabuza en chuan me ching chung chuan thil chu lo ti ya omje chu abeng rishret na mangin engkim chu lo ti veka ti chuan trio chu ma chuan Zabuza chuan ti bole ta Zabuza o chu kan hre theya Zabuza chuan Kakashi hi mido he mai ni eng future ma yen theilo hetenga Zabuza ti na chan chu ani sona ma sajo ka khan Zabuza khan imit khan future en theimi ti azo khan Kakashi khan o en theye tuna chuan kammi thian min hril lai chu I thi to don atia ma se tuna en kan hmu thengin Zabuza chu ala thilawa Kakashi chu engtena muni chuan dot sei chu ani ta thowa ti chuan
zabuza ori bok chuan imit kha kachunga thok to don lo ti kha hrela piercing eye le hypnotic eye neya piercing eye chu kathili copy nga kha kachunga imang le tle theya mase chumom khatwe ka wangin piercing eye thok don lo hypnotic eye chu kachunga chona thok to don lo rum ama sa kanin baipo khang kachunga imanga min hypnotize wangin ka jutsu po ka ke mai mang masangin ka mu che kami kha kathil ti sulin berni ti chu soya ti chuan sin chu in thlaka Naruto le Sasuke chu kan hule theya ani panhi chu atop na tan try le chinang o ti pa chuan an panhi chuan an va bei ruala mase an panhi chu nga chuan ni dil tam tak chu Haku chuan an lo voma an panhi chu an tlu top to a Kakashi chuan Zabuza ron chet le dan tur hi ingtin nge ni tunge beile don tiang ai to lai chuan tu dang vak nge niang Master Builder ti pa chuan Master Builder lampang chu awa hoi pheya chu ta chuan Zabuza chu Master Builder hnunga chuan alom to sa tum che chuan Kakashi chu an ma chuan ron dinga ti chuan thisen perdo chokhe kan hu theya episode 15 po chu top tani episode 14 entran tira chuan Naruto hian sedotlon sem chu lo tuma mase Zabuza chuan chumi chu murwal chuan achunga chuan shuriken chu awavom ngala chu Naruto ina mu thut chuan ti ina shalewin apa zel topa mase Haku in nidil mangin aron block sak ngala Haku hi ache danangin lo ti tiro 11 rol ve ngai lo ti chu hrila Zabuza chuan angai ang bokin yom nem le tran to ania ti to su ati chuan Sasuke po chuan nia kachunga khan mun tam taka train ran baya mase mun nem lai mishring thi pui theina thama engma aron beilo ti chu angai to choka Naruto nen chuan Haku chuan in bemol mola chumi chu Sasuke na mu chuan anhung lama tang chuan lo baya tuma mase Haku chuan chumi chu lo danga ice mirror chunga chuna luta Sasuke chu nasa tak chuna beile tranta Sasuke chuan tidan tu shria pon lama train Naruto ina baya chung lama train kein arola kalau bai vele chuan kan tal chuk thei cheng khopang ti chu asoya mase Naruto chu adot lia chuan ahma chuan alom towa Sasuke channan chuan alo lut velek chuan ia Sasuke chuan chumi mu chuan mo lutuk mai ti paina hawa ti chuan Sasuke chuan fireball jutsu chu Haku chunga chuan hmanga tumta ka vak mase ice chunga chuan omje chuan ei vak lawa ti chuan Naruto chuan sedotlon chuan abeya mase Haku chuan rang tak tak chuan sedotlon chu ice rang alut kol chuan alo ti bo zela ti chuan atopa chuan bo zota Naruto po chu atlathla ti chuan Haku chuan mirror pakhata che kom mase kaspi tarang emawain mirror zongjong amin mu thaini ti chu hrila chu Kakashi na mu chuan kegen ka yani so chu lo tingala Sakura chuan engom je kegen kai chu ti zo chuan Kakashi sensei chuan ti hena soitranta kegen kai hi clan specific clan in an mang theng chi hi ania Haku te clan son hemi hi anin pas chong zela speed le water manipulation jonin Uchiha in Sharingan anin pas chong ang che hi nia chu ka Sharingan po hian ka copy theilawa achan chu ka DNA a omlo shrimani ti chu hrila ti chuan Naruto chu ron tong choka Naruto chuan headline mun ka thi don lo re kathil ni tum hokage hi kani ching khopang ti chu ron sei choka chumi chu Haku na hret chuan ano panglai chu angai to choka Haku chu ano panglai chuan ama top chuan achung te chuan an kalbo san na ti chuan khowo tak hnoya chuan ai tur le omna tur po chu nei lo chuan lo oma chu tinga omreng chuan athi mai don ti po chu ma po chu ning hria mase Zabuza chu arong kal pheya nun thar chu peta ti chuan tun huna hian sin chu kal lein Haku chuan kathil du ber chu kima hian ka ti hlotling do lawa mase min tran pui tu thil du sa chu ka ti hlotling do na nangni hian min dang thei lawang ati rol chuan episode 14 po chu to pani